Palmer chu damdoi ina khumbetin chiche phiana oma tlo turin I course chu avakala Palmer chuan vampire ra chanve mai adu to thu alo shila thi ngot chu ala du bik lawani chuti lai chuan Sitrakian Ephraim Nora le Vasily te chu beidong takin dora an lut le meka Zack chuan apa mu chuan alom em wangin pi Martini sithil lei saktura a chwa thu po chu a shil lova Sitrakian chu ruma chol turin akal tlang ngala damdoi ei pa in burami vampire lung chu abemol mula a hlotlin theinan te adil bok chuti lai chuan Nora chu ruma aron luta bura vampire lung a mu chuan a phok hle a Sitrakian chu azot chianga ani chuan o kavin takmain alo an khuma kumsang ka zakwa somruk pasari Albania alo lang le a ta chuan Sitrakian ni anupui an lo lang ani anupui chu ke thalo ania Sitrakian chuan Misual ho tupa that tura akal theinan sakor pakhat aleya akal malok chuan anupui ne na chuan nitlak ma in kalolet le ngei do na lom ti in anema kalo ho huna chuan nucham inami fa tur kan la don nia atibok ti chuan akal ta a tun huna chuan Vasily chuan Ephraim le Nora te tan vampire ho om khom na tur om ang me pa alo thai sakloma anti ti lai chuan Dutch ron thlengin aron awa athil ti swal to te siam that vek tuma ron kal ani emergency broadcast network hekta ila athariaw doning kasya atia ti chuan Ephraim hian mi puite hna thil thleng mek chungchang hi asha tir theidon ani hunkal to a kirle lokila sakor chunga chuangin Sitrakian chuan luidung vel a shoot meka tuichun cho athlen chuan shuya in thungin siam shei akenga achuk thlata a naitia chuan vampire tebu khwarna hmun athlenga vampire pakhat chuan ni atladon to a in hlatai ombok si ti in alo bia a chu vele chuan anupui lam an pan me kani ti asia a amang ang tahle a tuichun cho atanga chwa tum chuan ruizongin ahoi kwal ruai ruaya I course chuan shrui lo la chuak tai to in chunglama tangin alo nui so a amang ang chuan I course chu insual puya te asom taruaya ma se ngai thak hlo thak silava tun huna ki le ta ila Alonso kar alut chu gas chuan pistol nen alo ngak reng to ti chuan Alonso chu tuipui bula an thil da khomna a tlanin office a aluta safe hongin gas ne na chuan asilai ne izong zonga pe a Alonso ne na engi mo petura mi pakhat aron kal chuan gas chuan a hlawa ma se Alonso chuan gas chu athian angin ain mel sha tir ta zoka bekada zo chuan chu pa chu akal liama gas chuan achunga om chu an en chianga poisa tam tak hi alo nia gas chuan container tlem zong mana tan chuan atam lutuk deuh tlatin ashita a ti chuan gas chuan Alonso chu container lock hontir turin a ruaya chuta boma tang chuan vampire rual anron chhuakin anron bengal tamaya gas chuan Alonso ne na silai avom pheya masi Alonso chuan ama ka nan amang zok tat mai vampire ho chuan Alonso chu anzuya rewak lawa chuan gas chuan silai mu atla chamta der mai Alonso silai lak sakin vampire ho chu akapa chu vele vampire dang tam tak ron tha in chung vampire ho chu anron kap hlom ve ta hloma chung jinga an ho to pa ber chuan gas chu ashwai ta dai maya sin dotlia chuan Sitrakian chuan tunnel chung anom laya athin rim ain sum zo lo wang khan an zawain ngai dam adil hloma chumi nu chuan vampire tha alo tumna sat to ziale a hlo chamdan te asoya an chol ha dam to boka indo na chu chunjom le mai an rata han chui kir le ta ila tuichun cho atang khan Sitrakian chu har sa takin alon chhuaka a han hoi vela a sakor kha alo thi der to ti chuan anupui ne na atlan ho wang wanga an in chu alo nok noaya anupui ke nga chan chhuata lo let reng chu awa muwa tun huna chuan Dutch chuan emergency broadcast hek dan tur alo boy puivel meka Ephraim chuan mi puite hne na vampire ho chungchang soinan second som thum ane ani anem nge na atan ti in pilot autopsy video kha play in an hlo omzia an soifia boka atu soiti topnan nisan noya andam theilo thu azeptel shama alomna reilote an hanneya ma se nurainu mangang au thoman cheta inchungan han thlen chuan Bolivaran alo be me ki alo nia an mu vele chuan Ephraim le Vasily chuan an ron chan kala chuti lai chuan I course an vampire Paul rolte chu
dor kong kapul alo thlen pui der to in noi lama chuan an buai hle a sitrakian chuan an vaiin chua ruk na tur kong a shil ta chewa chuti lain nora chuan in nit lop lop chungin anua vampire changmai tur chu chemshiam takmangin asa thlum ta ani chung thila mu chuan sitrakian chuan anupui ngei asa hlum lai kha asha chhuaka anupui kha naupang pahni ron shwai ho in vampire alo ni to a anupui chu sitrakian chuan a tha nu chuan alung panganga khat tlat chu azai chhuaka aruma bur chunga engtiklai po ada chin kha ani sin dot lia chuan sitrakian le midang te chu kongka nung lama an chhuak fel che atia I course le apol te chuan kongkhar an ron ti chia a Stoneheart group lama chuan Palmer le Misual how to pa chu in bia in Misualpa chuan athisen var chu Palmer ka chuan a fartira reilote a Fitzwilliam chu Palmer mutura ron kalin Palmer chu natna engma neilawa balcony ro sur noya lim ema alo om chu aron muta ani ti chuan an pani in sitrakiana dora an valut ve a Palmer chuan Fitzwilliam ne na chuan an om mek na room chunga athil mu zong te chu a ina da phevek turin thu a pe a chuti lai chuan I course lo lutin Palmer chulom puina thu a hlana ma se Palmer chuan vampire ra kawa chang ve lo ve atia I course chuan Giselle na chia pe kalani ri thu asoya achan chu an ho to pa chuan arin omna fiale phot aladu wangani chu thu wang chuan Palmer thin rim na aso sang le a chuti lai chuan Ephraim Vasily le Sitrakian te chuan ruaman na an lo siam le meka Vasily chuan chhun lama valu chil mai arota zekla chuan ho ringot alo ngai to ve bok apa in an ho thei to lo tur thu a shil chuan ngoi rengin in chunga achawa anu angai emani Sitrakian chuan anu chungchang thudik a shil mai lo wangin Ephraim chu alo hau ngal mol boka sin dot lia chuan lei noi room thim te umaya hian vampire dang ho to pa ve thau khan gas mai tuam na chu a phel saka ani chuan hlau hle ma se atilang du lawa ma se engma soilo chuan vampire chuan gas chu a chwa tir tamaya ma se ani chuan aringam si lawa be atum wangin vampire chuan alo nek thuta zokani Stoneheart lama chuan Palmer chuan Sitrakian na nupui lung chu a collection zinga chuan a tar moi ve a ma se Ephraim an TV lama thu a chwa ti le Maggie Personin Manhattan a quarantine pon atum thu chuan a beng a thleng ta hlau mai ti chuan Palmer chuan Fitzwilliam chu a kar la chuak ngal turin thu a pe a ma se Fitzwilliam chuan mirap thak tak te zinga tho ve adu lo thu soin banna a thelut ngala elevator manga achuk mek lai chuan Palmer chu achunga thinrim emin a out of vaka chuti lai chuan Vasily le Ephraim te chu chhunlaia Misual how to pa ber zongin an chhuaka Vasily chuan uncle na tur theater le restaurant nai vai te chu asha chianze asoya chung noya chuan tunnel pakhat a omti te po an pahnih chuan restaurant roka chuan an valuta tunnel lama te chuan an lut phei zela la deuh hleka chuan kwangti chiat to le vampire muhil an hmunuala vampire ho chuan Ephraim le Vasily te rim chu an she thwaya ti chuan an ron nai chana man mo emin an pahnih chuan an tlan chuak ta a Vasily chuan vampire ho chhuat theilo nan nilu na turin tunnel chu a hong ngal bok chumi hnu chuan Nora in chunga trap chunga ding mek chu Ephraim chuan awa pan hnaya Nora chuan zakpo hum himadu chuan indau na hmuna po ni se abula omtir vezel turin alo cha a sin dot lia chuan Maggie le Everett Burns anin hmuwa CDC ni mek kha ani Manhattan quarantine thu an rel du nani an soilai mek chuan Palmer le I course an lo thlenga Maggie chuan an thil tum te chu an shil fe thuaka Palmer chuan ahna atanga bana awangal tamaya ma se Maggie chuan America mi puite angai to awangin athuwa asut du chuanglo Teresa afala titi puya Palmer chuan soma ta chuan titi puya hnekin Palmer chuan Maggie chu anam thata zok tai maya until ti lo mu vek tu Burns chu a khur titi to a tlan chhia ta tuma ma se Palmer chuan Maggie na alan chhon ta ka chuan Burns chuan pui arem ti ta ani chuti lai chuan Ephraim le Sitrakian chuan Zack ne na thil omzia an chil fe a silver chem siam tak pe in amandan tur an chirtir ngal bok chumi zo chuan restaurant a bok an valet le a engpo thleng se anjil ru ti film tlat turin Sitrakian an acha hlom Vasily chuan ma ashwaya ta chuan vampire tam fashion mai hi
ni lo lut lavin an lo oma ni ringot chu atok lo wangin Vasily chuan dynamite avum luta an chita phiar maya theater chunga an lut theita nima sela chuta po chuan vampire tam tham tak an lo om le a Vasily Nora le Dutch ten an beilai chuan Setrakian le Ephraim chuan Zak Shuahin Misual how tu ber an zong boka chuti lai chuan vampire pakhat hian an pa fa in ron chuan thut maya ma se Zak chuan athat thei hlawa in noi lama chuan mi pathum te be turin vampire an lo pun bel zel maya chuti lai chuan I course chuan Dutch ron man atuma ma se Vasily chuan anung lama tang alo man bet man hlawa sin dot lia chuan Setrakian chuan theater in chung ber afan la hin anupui o sia in an ho tu pa thil ti ani ti asia a chu vele chuan anunga a ti sia in afa hoi chuan Misualpa chu a mutange ya Ephraim le Zak te po dimte in an lo chhove them thema tukver an hanvum ke a ni chuan Misual ho tu pa chu atina hle a chu tianga shioma ti chung po chuan chhuata Setrakian chu avai tlu man sham ma se Setrakian chu ron thole thuain Misualpa chu beile atuma Misualpa in achem ken lai avai thak sak lai chuan le lama tangin Ephraim sa atum vele ngal bok ma se Misualpa chu tukvera zuang chhuakin building sir lama atla tha a Ephraim chuan azwan zom ngal zak bok puna chuan ni sa chuan akang khurum ruma ma se athilawa kong noi lama zuang tha in an hlo chu anita der mai in noi lama chuan Vasily chuan I course chu ne lovin I course chuan alo that chep to a ma se an ho tu pa o asheta tlat mai Misual ho tu pa ber chuan vampire ho zong zong chu kirvek turin thu ape ani an kiang taduak mai in chung lama chuan Setrakian chuan Misualpa chu ni sa mek po in atha zo lo wangin mak atile a ai ngai to atane neva engin nge that thayang le o atia chuti lai chuan vampire chidang te ho tu khan I course le gas ate in remna asha tak wangin gas chu phuba la ka du le du lo azota mase gas chuan a hlau wangin in noi lama atan sia a ta chuan vampire pathum lo om mai mai hi a muwa vampire chidang te ho tu chuan an pathum chuan kumsang tam tak an mu hil to atia mana anin remna chu bo chat ani awangin tuna hian vampire chihni te chu anin do meka chu wangin chun lama an ma ni puitu turin mishing an mamo thu asoya vampire kal swal ho that turin antana thok turin gas chu asomani sindot lia chuan an zawa Vasily apartment lam an pana kalkonga chuan Zak chu thok a har satak wangin anin lama a inhaler lak phot an remtia revak lawa chuan anin omna an thlenga Ephraim inhaler alak lai chuan Zakan an chung ko album avala thung ta chuan Ephraim chuan Zak chu an chung ko album la ka du wang ringotin another ti ashita a traklaman pan lai chuan pon lama tangin keli chuan afapa chu alo awa ma se Ephraim chuan dangin mishing ani to lo atia she tak chungin silai chuan akapa ma se keli chu athilawa hliam chung chuan alet le ta zokani midang te po chu ina an lo lut ve a Setrakian chuan Misualpa in Zak alak sak theinan keli alaman don chau thu asoya chu thu asha chuan Ephraim hlau thong lu tok chuan frichami zu chu la chhuakin ava in ngal pop popa traka an chuan le nu chuan kong laka Manhattan lo kang hlua chuan thira video dot le elo mu le zel theinan Lemchan Khawvel hi elo subscribe ve nge don nia